o le ngai thatu te chibai le fe kule pathian le nangma ni min thopui na zara liao liao subscriber singriat lai mai kalau nei ve tareng maya in zawa in lom thu ka shil chewa ka chanela thon thu te hi lo langai thachun jom zel tur le in thei ang anga min lo cher kwa sakle zel turin kangen le bok chewani man lai hian thingtlang kho pakhata hian tlei rol mel tha em mai alwai hi a oma alwai nu chu la kai thiam tak mai hi ani a an in lian lem lo taka chuan an nu fa te chau chuan an cheng dun ve ani alwai nu chuan ama anga la kai thiam tak mai ni ve turin alwai chu adua ma se alwai chuan lemzia lama atui zo ka wangin la kai chu azir du ngai reng lawani alwai nu chuan alwa in lemajak thin chu lo ati thei em a achan chu ani chuan lemzia chu hun khoral na mai anga chau anga ya chu wangin alwai po chu a haupa fo thin reng ani voi khat po alwa in lemajak lai chu anu chuan a awwa alwa local ti khatiang thil ti mai lo khan lakai dan ronjir jog ro ati a alwai chuan kanu he kalem zia lai hi kan zo ma saputangi alo ti a anu chuan voi tam tak ka shil to che ni lom ni eng wangin nge ka thu soite hi izom du mi alo ni ani na taka chuan lemzia te chu inwam ti zong mai ani a kan je thei hle chi a kan chung ko ta na poisa tho chua idu ta ka zeta ni chuan ka thu hi o in lakai dan iziranga yani alo ti le a alwai chuan ma se kanu lemziak mang po in poisa te chu kalalu thei tho do na lom puan ta ai po in lemzia te chu a hlok dai zo ka chin ti in alo chang ve le a anu chuan lemziak thiam re thei tak te so imu ve lovem ni anni ang so ni ve iduem lemziak te chu puan than angin ni tina mitinin kan mamo thila ani ve lawa miten te hian ni tinin kan hak tur thom no kan mamo veka chu wang chuan lemziak thiam ni ai chuan puan ta thiam ni hi apoi mo dai zo kani chu wangin alwa khongain ka thu soi hi oi shamla puan ta chu uluk takin zir nge yang che ati a chu tiang chuan alwai nu chuan ni tin deu thoin a puan ta ruala puan ta dan chu zir ve turin alwai chu ati zia thina ma se alwai chuan atuina ber lemzia chu aban san thengang lawa wangin anu thu chu awoi thei tak chuang lawani nikha chu alwai chu alulul ema wangle athu anga ati du tlat lawa wang chuan anu chu athin rim ta hle a alwai lemzia na man ruwa tele alemzia sa zong te chu apai sakta veka chu chuan alwai chu atilungai em a amanu ngein asha thiam theilawa wang chuan ajil ru ana hle a an kota chuan thu in lung chetakin achapta a chuti lai tak chuan rangka chak bom to lai ler hian alwai te in omna chu aron kalpela chu bom chunga chuan anlal ramlal nu hi achuanga alwai tap thom chu alo sheta a tu emo chapri ka shiani ati a chuan na tulai lir chunga tang chuan alo chuak ta a alwai nu chuan lal nu hne na chuan kanin tlom taka hian kan lo lo ma che kalal nu alo ti a lal nu chuan alwai nu hne na chuan kalome he tlei rol hi a mel tha hle mai ani hi ifanu emni ti in alo zot ve thunga alwai nu chuan ni e lal nu za ka fanu alwai ani hi ati a lal nu chuan a chap kalo hu zo chi a engwanga chap nge ni ti in azota a alwai nu chuan lal nu kan chung ko har san na hote mai ani e ke hi puan ta tu kani a ma se ka fanu alwai hian ati mek lai chuan a chung lai chu a han top chuta lal nu hne na chuan dot a soi chan ta a ka fanu hian puan ta hi nuam ati em a ma se kan chung kwa hi kan re thei em awangin a puan ta tur la kanei dai ve si lawa chu wang chuan shi om ti tak le lung che takin a chapta ni hi ati a lal nu chuan
ifanu chu tleirol tai matakani don chu keipo hian puan tari hi ngai thlak nuam ka ti in larong chi sang sang moi taka in bat kwal vel mu te hi kanwam ti zong tak mai ani bokani idu phot chuan ifanu hi puan ta turin lal ina casualin alokal ve theyang lal ina chuan la tam tak kaneya adu zat puan chu ata theidon ani ati a alvainu chuan chu kantan chuan thulom om takani chu tereng mai karem ti e kalom tak zet ani lal nu zo om alo ti thuaya alvai chuan thilenge mo soi ve tumin aka chu a han ang deuh zo man tu a ma se anu chuan alo tong ve ang ti hlau tak mai hian engei la ti reng lal nu hi lom thu silwa ta chi alo ti le thuaya alvai chuan anu chu a hlawa wangin a thil soi tum chu a soi chuak ngam talawa lal nu ne na chuan lom thu a soi ve ta ani alvai nu chuan a jil ru in kafanu hian lal nu hi lal ina azui ni chuan puan ta po azir nge angai don ani ti in angai tu a alom ru hle maya ti chuan alva in lal nu chu lal ina azui wa theina turin ama mo tur thil te chu man mo takin alo siam sakta wata alvai ne na chuan lungai chu chatakin kalo om do na lom ke ma po in kalo in enkol thei emang tuna chuan lal nu hi lal ina izuyanga athu te ingai thla in izom thin turani ang athi a chumi hnuwa chuan lal nu le alvai chu sakor tolai lirbom chunga chuan thu in lal in lampan chuan ankal chuak ta a ahnu rei lo te a chuan lal in moi le ro pui tak chu an thleng ta a lal nu chuan alvai chu pindan lian tak pakhata ashwaya chu pindana chuan lazai moi le thaber ber chi te chu tam tak mai hi alo in tiang rem rum maya lal nu chuan alvai hne na chuan helai muna hian idu huna pianga iron kal theyang tai mataka na tho hi ro hlu ber ani reng ani ti en ashila alvai chuan ni e lal nu za ka thei to ka chuang ti ka tia me alo ti a ma se pindan chunga la zai tam tak a mo chuan alungai ru hle maya lal nu hne na chuan thudik tak chu soi chua puan ta da na thiam lo thu le athil ti chak zong ani lo shim thu te chu soi chua a chak hle a ma se andor lo soi to awang chuan anu nen shemna an to chu a hlau bok si ani chumi hnuwa chuan alvai chu lal in huan chunga chuan lutin akal kwal vela thil engemaw angai tua mek lai chuan mi tu emo in lemziana tur man ruwa alo chhop hi awa muta a in sum zo talawa ti chuan lem chu a han ziak tanta a chu ti lai chuan a hnung lama hian mi pakhat hi aron kala ama chu lal fapa elmara ani a alvai milem zia moi tak mai a han mo chuan lal fapa chuan moi ti in mak ati hle maya alvai ne na chuan tu nge ni engwanga helai muna hian lemzia ngot nge moi ni le ti in azota alvai chuan lal za ilemzia na turani ti kashelawani lemzia hi nuam ka ti ema wangin kalauziak ve ta top mayani ti in thlachun mel takin alo changa elmara chuan nui sang chung hian in thiam lo ma da che ilemziak te hi amoi ema chu wang chuan kangai damang che enga tinge iwa hlau thon mel em ve ati a lal fapa chuan ahma a tleirol mel thatak le za zum mel tak mai chu a han en chian chuan a fiam chun chom du talawa alvai ne na chuan shiom ti du ma da che ka fiam mai che lum tu ngei ni a engwanga helai hmuna local hingei ni ati a alvai chuan lal fapa za ke hi puan ta tu kani a helai hmuna hian lal nu in min ron shwai ani vo in hi lal ina kani khat omna ani a chu wang chuan kalkong te hi kalashi chiang vak lawani ati a elmara chuan ani chuan puan ta na pin dana tur in nilovem ni alo ti le a alvai chuan ma che puan ta dan chu kathiam si lawani thil sha chwal palwangin lal nu hian lal ina karon kal hi
min phal sakani ti in alo chang le a lal fapa elmara chuan puan ta dan chu thiam lo mala lemziak chu i thiam hle mai hun re tak ilo zir to thin ani nge yang ati a alwai chuan ni e no pang te kani lai tang to in lemzia hi nuam ka ti in katui em thina ni alo ti a elmara chuan animu keipo in lemzia chu nuam ka tilu tukalum tuna tang chuan kan pahni in lem kan ziak dun thin to don nia alo ti veli a an pahni chuan an tuina zong te alo in ang dun bok nen alwai le elmara chu hunre tak lo in shetu ang mai hian an lo in po ta hle maya ni tin anin kom thina ni khat chu alwai chuan elmara hena chuan thudik tak soi chuakin anu in puan ta jir tura anu luidan le lal ina atir luidan te chu ashilta a lal papa elmara chuan alwai chu akhongai ta hle maya athuruk chu asoi chua saklo tur thu le lal nu ne na soi fia theidan tur kong angai tua sak tur thu te ashilta a an pahni chuan ni tinin lal in huan moi tak maya chuan lem anjiak dun thina elmara chuan alwai thiam na te chu angai chang hle a chuwang chuan ama zirtir turin a the anga jingin alwai chu ron kal thin turin adua ti chuan an lo in pole chualin an lo in hmangai ta hiala alwai chuan lemzia lama ajil ru apek na sat em awang chuan puan ta na pin dana lazai tam tak in tiang po kha a the ngil ta a alwai na thodan en fia tura lal nu pin dana alokal chuan lazai te chu ama ang thawin an lo la om reng ani ti a han mu chuan mak atita em a lal nu chuan alwai ne na chuan alwa karon kal lo chung po khan puan ilo ta ngai lawani mo enga tinge ni ti in azota alwai chuan lal nu ne na chuan adika lom lal nu za khati hun chung zong khan kanin lam ka ngain kalunga leng thei lutuka puan po ka ta thei talawani apoi ka ti khop mai alo ti a lal nu chuan ole apoi love ka she thiam chelum ma se nak tu ka tang chuan puan ta lama iril ru pek tum tola ni thum nuwa en fia turin kalau kal le ang ati a alwai chu akal san le ta ni alwai chu ahlau thong zwal tu em a puan ta dana thiam lo thu chu han phat le dan tur po a she to lawa lung che takin a chapta a chu vele abula chuan thileng tak mai hi lo chuakin ama chuan pitar pathum dangdai tak tak mai hi anron lang hlol maya pitar pakhat chuan kudlian tak thable shol tak mai hi aneya apati na chuan kemak le lian tak mai anei ve thunga pitar pathum na chuan muipur le lian tak mai hi anei ve boka alwai chuan pitar ho ne na chuan chibai ule pi te u tu te nge in ni le ti in alo zota pitar te chuan ke ni hi pitar upato tak tak re thei tak tak te kan ni e nula ivan lungai mel em ve anti a alwai chuan adin hun chu pitar ho ne na chuan lungai takin asoita a pitar te chuan lungai reng su nula he pindana la zong zong te hi awa hian kan ta zo pui ve kang che ti in an lo nema alwai chuan tak tak mu min pui thei tak tak ang mu kalom lu tuke ka rul le nan che u enge ka ti sak ve thungang che u alo ti a an ni chuan i pasal ne na party a min somla mi khwa local khom ho ne na inu te I emo ini te angin min soidon nia an ti a chung bitar te chuan an soi zom le ngala chu enge ngai dan ke ni mi re thei tak tak te hi I chung ti anga min soi chu I zakangem an ti a alwai chuan zaklave a engtin nge min tran pui tu te chu ka za pui te lu lang ni alo ti a alwai chana chuan chung pitar te chu ati hlim ta hle maya a chan chu hun chu an nuna an limber ni tur ani wang ani ti chuan pitar pathum te chuan an na chu an thok tran ta a chung pitar pathum te chu an lalram chunga puan ta thiam ber te an lo ni reng maya chu wang chuan pindan chunga latam tak in tiang han ta zo chu thil hu phur om tak angin langma sela
an tan chuan thil har sa ani lo shim shim ani ti chuan Peter pathum ten ni lenga la chu an ta hnu chuan pindan chunga la zai om zong zong te chu an ta zota a chuti lai chuan alwai le lalfapa elmara te chu huan chunga chuan ni tinin an la in hmuzia thina huan chung te fangkwalin an ti ti pa a lemte an ziak dun thin boka anin mangai na chu alo zwal ta zel ani ni thum hnuwa chuan lalnu chu alwai na thodan te enfia turin puan ta na pindana chuan arun kal le ta a lazai zong zong te chu puan rong chi sang sang moi tak tak an lo ni ta a lalnu chuan alwai hna chuan alwa engtin nge hetiang khopa puan tam hi ita thezuk nileng le zan khuwa in ita thinem ni ti in azota alwai chuan a hlo em awang chuan o ni e ti in alo chang ve maya ma se aril roi ro chuan ain thiam lo em ema lalnu hi thudik tak ka shil mai donem niang u ma se shilta ila engtin nge alo ngayang keile kanu hi min shem du nge nge yang ti in lau thong takin angai tu a lalnu chuan alwai hna chuan animo mitai matak chu ilo ni nge yani hi heng puan than te hi awai hian soisel bo ve kan ni nang hian ka fapa elmarai ine du ngem ti in azota a alwai chuan ke hian lalfapa elmara pasala ka nei theidu na mo ti in makti takin alo zota lalnu chuan ka soi tuang khan itai mak na hi thildang zong zong a in a hluda isu ka ni lalfapa elmara ne na inin nei na chu ro pui takin ka buat sai sakang cheu ti in a soi le ta a alwai chuan lalnu hne na chuan lalnu za kanin nei ni a chuan kanu ba ka kani te pathum pu ka som tel ve theyangem anni chu puan ta min zer tir tu te anya wangin a thei sham chuan som ve ka du ani ati a lalnu chuan theite re nge a idu du isom theyang alo ti a lalnu in alwai ne na anin ne na abwa sai sak don ani ti alo sha chuan lalfapa elmara po chu a hlim hle maya ma se alwai le elmara te chu an hlau thong chanta a chan chu anin ne nu chuan alwai chuan lalnu tan puan alata sak zel alangai dona alwai pui dan tur chu elmara chuan angai tua fe nu in ti dan tur angai tua chuak ta a alwai ne na chuan Peter pathum te chu in mel sha tir turin angen ta a chan chu ajwa mana siama chuan an chan puina alamomo don wangani lalfapa elmara chuan Peter pathum te hna chuan in pathum hian karwa mana siam te hi zom turin kadu chewa khonga yin thengil lo sha mang cheu a hanti a anni chuan kashia e lungai reng reng su lalfapa an lo ti a topa chuan in ne na ni chu alo thleng ta a lal in chu moi takin an chei moya in ne na hmuna dokan lian bera chuan maunu le mau nei tu te chu an chung te nen chuan hlim takin an thu khoma an mi khwal chom zong zong te an ron thlen kim vek to hnu chuan Peter pathum te po chu kormoi tak tak ha in an ron lut ve ta a mi zong zong chuan mak an lo ti em a an mani chu lo lom turin alwai chu an lama chuan awakal ngal wata an hne na chuan kani te kanin nei na in lo tel thei chu kalom hle mai a hanti a ti chuan Peter pathum te chu lalnu hne na in mel sha tir na nei turin a shwai ta a lalnu bul an thlen chuan hei hi lalnu ni hi kani te ti in an hne na chuan a han soya lalnu chuan kalo loma cheu alwai chung te in ni boka lo thu ve ro alo ti thuaya alwai chuan abul hnaya thu turin anni ho chu ashila lalfapa elmara le lalnu te chuan Peter te chu an ron pan hnaya lalfapa chu anel om hle maya pi te khonga in nuam ti takin omola in du du kha e ro ati a kutlian tak nei tu Peter chuan piano tum ka chak hle mai ma se a hanti chuan lalnu chuan engthil nge ni ti in alo zo thuaya Peter te chuan
ka kut vung na satak hi han en ve te u kum tam tak chung lakai na na hun ka man thin wang ani atia lalnu chuan makti takin amakin oi a har sa hle mai atia kelian tak nei tu pitar chuan keipo lam ka chak viau na a ma se tu na chuan kalam thei to lo chu ni hi alo ti vele a lalnu chuan achan a han zo chuan pitar chuan achan chu ka ke hi lakai na khol ra be nan ka mang thina tu na chuan ka ke te hi ati wungin ana thei em ani ati a lalnu chuan a khongai ta em a muilian tak nei tu pitar po chuan keipo ka zai thei to lovani arun ti vele a lalnu in achan a han zo chuan pitar te chuan ka mui hi en ula tuna chuan acha in avung luk to mai ani hi hei hi achan chu lakai na na ka mui ka man thin wang ani ti in asoi vele ta a lalnu chuan a khongai le ta em a chu vele lalfapa elmara chuan lalnu hena chuan kanu heng thil zong zong te ka sha nu hi chuan alwai hian puana ta le zel hi karem ti thei to lovani ti in asoi ta a lalnu chuan ni e iril ru tur chu ka sha thiam pui khop mai che ma se alwai hian puan ta hi nuam ati hle bok chi a alo ti a elmara chuan kanu alwai hian puan ta hi nuam ati reng hleinem anu in puan ta tu ni tura ati luiwang chawa puan ta thin ani zo kani ma se kan pani hian lemzia nuam kan ti in kan tui dun em a kan in hmangai na chan po hi lemzia kan tui dun em wang ani pakhat ani ati a chumi no chuan alwai lemzia sa te chu chulai hmuna local khom te chu a han entir ta a alwai lemzia moi tak mai an han ho chuan in nei na hmuna zong zong te chuan makan ti in alwai chu an ngai sang ta em a lalnu chuan alwai ne na chuan ilemziak te hi an moi hle mai ilemzia mang hian lal in hi cheila tha in ka sia ati a alwai chuan lalnu ne na chuan lalnu in ne na hian thil engemaw soidu ka nei ani a han ti a lalnu chuan soita che boi alo ti thuaya alwai chuan dot ka shil che ni khang puan zong zong te kha keima ta hi ni lovin heng pitar pathum ngil nei tak tak te ta vek hi ani zo kani ama dai khan he thu hi shil che ka du thina ma se kanu hi isem mayang ti ka hlau ema ka soi chuangam telawani ati a chu vele chuan alwai nu chu alo tong chuak ve ta a lalnu za khang thil ka tina chan kha chu alwai hi lemziak thiam ne lo che ka du wang ani a alwa in puan ta ajer theinan ilaka khan dot ka soi tamai ani keima thiam lo vek hi ni e ti asoin lalnu ma chuan ngai dam dilin a thing thita a lalnu chuan ole a thaveke thoru ani na taka chuan in panhia ka hmuni chewa in tuala lemzia ka hmu khan thilom dan chu ka she thiam dai to ni alwai hi chanpui ka du wanga lal ina kal tura chom kha kani a I mu angin lemziak thiam tak ani a he in nei na thlen theina chan po hi keile ka fapa hian kan ngai nat em wanga ni alwai hian heng pitar te ni na dik tak hi thupin an na tho de kha ama tho vek angin soiselang chuan ka thinarim hle thungang ati a alwai chuan lalnu ne na chuan min sha thiam wangin kalom hle mai lalnu za ati a anu chuan alwai ne na chuan ngai dam adil ta a anu chu angai damani ti entirnan alwai chuan akuta chuan a hanvon saka anu in asia thiam to wang chuan a hlimin alom hle ani ti chuan alwai le lalfapa almarate in nei na chu mi zong zong te chuan mal an soma andam chungin lim takin anom ta zelani